Ole MS Word lesson ngaya lesson 11 kan zirdona lesson ngaya tan chon lesson to ber tur ne to a mi baga chon lesson review te kha a omle boka chan hemi hi hei kan muang hian pacemaker khani de me pacemaker kan honganga ta chon pacemaker le word man kop dan ha kan zirdon ni helai hianin tem pacemaker hi paper kan langa pacemaker a khanin ta chuanin a size pacemaker a khain A4 paper kan langa chuan margin a 0.5 cheu kan danga achunga hnuai a sir le sir ding le ve a khanin 0.5 cheu kan danga chuan kalam kan thenanga kalama khain ankar zawzong tura tang khanin 1 inches kan da bokanga kan hmuang hian velam pangami zong hi pacemaker a kan chunga dinglam pangami hi wata kan va chunga wata kan thil chu kha pacemaker a kan da lu don ti nai kan ti dan tur nakina kan sei panga la hian modern information technology ti kan hmunga hemi hi wa chut top khani me a phone tan shelter phone kan hmanga chuanin a hnuai mi hi hemi hi center for computer education ti hi kan chulenga chu a phone tan khan english 111 kan hmang ve bokanga ta hianin box kan langa rectangle box kan langa chu atlang kan ti kualanga chon chumi chu achunga thu kan chu ve anga ani lo pon himi achung thu kan chu thi tikhanin box kha kan lakna the bok ta ni len noi hianin ti hian thu kan chu lenga dor chinga veng dor pui veng thar aizom mizoram 796001 chuan ta hian telephone lem malo oma chuan ta hian telephone number boka chuan helai line te kan hmu thenga hemi line hi ms word ami kan valanga ta chuan ms word a kan valu tanga clip art ami line kha kan bathanga divider kha chuan heta hi kan insert don ta a chu a hnuai hi chu thu chut pa ngai top khani meya course offer kara tep khat colon tep khat ccsa 4 months enter kan penga helai chutur omlawa tep khat ka penga hemi zona chutur omlawa tep khat hemi ka chu ang tiang khanin tain kan chu pheyanga chuanin hemi chu thla ve khan ta a hemi hi indian test mang khan control le ai kan ti mang khanin kan siam remanga chuan a hnuai hianin box kan langa tlang kan ti kolanga achung kan filanga achunga thu chut helai mi line hi ms word mi tho clip art mi divider tho ha kan vala lenga cha helai a hnuai mi po hi himi hi dur kan copy theya ani lopon a hran kha kan vala le thei tho boka chuan helai thu ziak hi a phone chu monotype cursive ani a chu helai hianin hei text block kha hemi chin te chi kha ani dona thu kan chunga tin kan pot zim don kan pot te don ti na ni chu helai hianin oval shape mangin sarka kan drawnga alian chon achunga ate kan draw lenga achung kha avaring kan filanga alian zawk kha a gray kan filanga chon emlian kha kan chunga chon emlian chu italic kan dang kan ti onanga chon afuna tan iklu kan hmanga chuan a ai te deuh hlekin modern information te kan chunga emtel tolo khan chuan ta hian line kan drawng line kha kan ti warang ta hianin technology ti kan chu lenga chu a phone atang khan bloody kan hmanga a kar kan ti kha tang chuan computer ti kha alfredo heavy hollow min kan chunga chu a kar kan ti khat leang le ta hianin hei paper tharwala khan ta file new kan tianga seta kan khan A4 paper kan langa margin a 0.5 cheu kan hmangang tain all samjok nan hi va en let te ka du dona chuwang chuanin all samjok nan hela hianin paper hi ka insert menga insert pages ka tianga chuan mi hi layout a kalam kai cha ta hian tu ka danga kalam inkar zawzong tu kha 1 inches ka da lenga wale himi hi rongi don ta ni control le 1
actual size ta hian masabera khan modern information technology chu a ka enter anga ta hianin enter liang chung khalai box chung mi kha kan du le ta hian kan type ngal theya ni lo po in box a kan siam kan siam pho theya chuan box chunga khanin thu kan chu chau the bawk ta a kha chu kan du ang zawk zawk khalo ni ta sela chuan he hoi ting ka select a control shift le c central lamin kan pe a chuan a chung hi ten kan duang khan style kan pe to dona hemi hi a phone atan hianin shelter ka hmang dona chuan a hnuai ve thung hi chu helai hianin bracket kan dangin a phone atan English 111 kan hmanga size pawh kan ti lian ve theta chuan hemi hi kan ball tanga chuan hemi hi a phone atan Caligula ale tiang te a phone kha kan nei lo ni kha chuanin vaman kher ponga chung lo amar chu kan hmang ve du kher ani chuanin internet lampang te pawh download tur tam tak kha oma chuan helai hian telephone lem kha ka dah dawna chu telephone chu a phone atan webdings ka thlanganga alternate 0201 ka hmetanga tikhanin phone lem khala om dawna chuan hilampang a number pawh hi tikhianin kan board lenga pawh hi bold le taila chuan helai te hi box ka siam dawna chuan ka siam dan tura chuan rectangle ka langa double click ngal maila chuanin helai ve kan thlang te ang a kual dan tur kha chuan hemi hi a chhung hi ka ti dumanga
katidal le anga chai kat thuzia khalang thailo ta chu element a orange khan send to back katianga chuan he ka thuzia khi a phone hi kan thlau de te ang control shift le v reverse kan ti kha ti khan longi don ta a chuanin achung chu kan zo ta le helai line hi kala dona kati dan tura chuan edit a kalu tanga insert object a kalu tang chuan helai hianin ms word kha kawazonga Microsoft Office Word document ti kha ka okay a chuan helai hian insert a kalu tanga clip art a chuan divider a khan go ka ti lenga chuan helai hianin kalai man tu kha e ang lai nge ka du ka man don khateng kha kan wa thlanganga chuan kan du ang kha kan thlan zo ton hnu heta hi ang close sang x kha ang close sanga ta hi kan thil insert kha lo dona wal adot le chuanin helai mi hi kan chu anga chuan indian tips mang khanin kanwa siam rol don ani tep khat colon tep khat kan tianga course software kha tikhan enter ka penga ta khanin chutura onglo wagin tep ka penga tep ni na khanin colon ka tanga ka tep lenga ta chuanin dcsa tia hang ka chuphei dona let hian ka thil chut chu ka lo chu zo ta a chuan kha ka thil chut kha kan se ta ang khanin indian in tips mang khanin ka siam rol don ni let hian avain ka select anga control le I ka ti ang ani lo po in type a hela indian tips kha ti khanin le helai hianin course offer mi ka thuziak bultam na hi hemi zone vela hian tlemin vatot ma se ka du wangin helai hianin mi hi anoi zoka potin mi hi tlemin ka tot ma ti ranga chuan khoi lai nge colon kha omse ka du colon omse ka du na zona ka click anga ve khat chuan adot le che thuziak kha khoi lai tangin tan se ka du click leila chuan kan apply anga chuan kan okay ang le tikhani helai chu kan lo zo le ta a adot le kha en le chinang adot le rectangle box ka langa achunga thu ka chudon ani mi hi double click hal mela mi ka thlanga chuanin ole kha kha kan du le thu kan chu sa thaya kan thu chu sa kha tikhan rectangle box kha kan va siam sak the boka
ani la pon rectangle box kan da theya chu achunga thu kan chu thei bok ta akha chu kan du zo zo kha mang ta mai taila chon align hi element atangin stroke a aphir kan thlangang a stroke line tur kha chu kan du du kha kan thlang mai anga ti khanin cho achunga thu chut ka du wangin helai hianin ti hian ka pot lenga email tab khat colon tab khat MIT underscore in taranga tab khat wala tingan thu sia khalang thailo ta ni control a select all ania control shift le v reverse ka ti lenga chuan helai hin control le I mangin e ka thu sia khi ka siam rual le anga chuan control shift le b ka bol tanga mati khalo ni le ta ni le a hnuaiah khanin line alo om le ta helai line hi chu ama mi ka ti ang bok khanin edit a ka lu tanga insert object a watami kha ka wala le ang clip art a divider kha kan du ang kha wala me turai ta kan x lenga chuan hemi hi helai hin ka zuk ta le ang chuan a dot le a helai thui kan chunga chuanin helampang hi kan siam ve le ang liti khilo ni ta a control le s select all chuan hemi hi a phone ka thlak anga a phone atan an se ta kan khan ta hian monotype ka hmang dona monotype cursiva chuanin hemi hi ka bol tanga control shift le b bol pointer tool ka langa hemi hi achan ve vela chaw hin ka da phei don ti hian ta hian a text box kha hemi vela hin ka da dona chuan hemi hi ka select lenga alai ka ti rualang control shift le c center alignment
chuan hemi kan copy nga lo longa control leh c copy control leh v paste a hnuai lama mi tur kha da ve leh nga lila so a dot le a heng ho kan siam ve to dona ta hian setang khana bial lian ka langa cha achunga bial te tai modern information technology computer ti ho kha kan siam ve ang oval shape kala a shift met chungin kapot biala chuan hi achunga ate siam le phatang achung hi hemi kan ti waranga chuan pointer mangin alian zawk hi achung hi ka ti dum dawna ti hianin dum tak nguk lo deuh khain kan du ang tiat kan du ang color vel kha kan penga chuan em kan chu ang a pawna hin khawa chu deuh teng ta hian horopuin em ka chu a chuan control shift le I italic a phone atan ta hianin iklu kan hmang a font size chu pawh kha kan du ang tiat kha kan du ang tiat in kan ti mai anga chuan hemi hi helain ka dah thla ang chuan hi pawh a phone atanin iklu tho kan hmang bawk anga a font size pawh kha kan du ang tiat vel khanin kan paper a leng tok tur kha kan dah mai anga chuan helai hian line kan draw ang line kha kan ti chha deuh hret anga element a stroke a 2 point vel ta hian line hi paper a ka dah ang a dot lia technology ti ka chu le anga chu a phone atan hianin bloody kan hmang wale hemi hi technology ti takhi a phone hi kan ti khat don ta ni chu kan ti khat na tura chuan helai hianin inde pui kan hreto tur angai teila wale a dot le chuanin computer ti ha kan chu ve lenga chuan hemi hi a phone atan alfredo heavy holo ti kha kan hmang lenga
hei pawh hi akar kan ti khar liang helai zuklik char char lo pawh hianin lai hian kan duang size kha zuk chut mai pawh khain a thei bawk ta a ole ti khanin veilam pang chu kan siam zo ta a chon dinglam pang hi kan siam ve lenga seta kan khanin dinglam panga hianin amal te ting kan va siam dona hemi hi kan va siam photanga dat lia ai chu ta hin kan chhumei anga hemi kan siam lenga hemi nen hemi le Center for Computer Education ti le 2007 chu helai hin kan chhumei don nia edit ka luta insert object a MS Word document ka lut le a insert ta Word ta masaber thangila kan thu chut tur angte kan chu zo ton nuwa hemi hi text shopping a in front of text kan tianga le kan duang khana size vel te kha kan adjust anga chon chumi nuwa chuanin 3D effect kan pe ang helai mi kan pe nga chon a style tur a shape tur te pawh kha kan du du kha kan thlang thei bawk ta a 3D effect atak hi adang color dang te va petaila ani lo pawh in heta a feel na tak kha color dang te peila chon 3D color kha color dang petaila ti khanin khatiang kha ron lang thei dona hemi kan close lianga chon ta hin ron lang anga ta hian aleng tok tur khanin kan da menga computer introduction enter this operating system okay nga chon hemi hi text shopping a in front of text ka tilenga save field a color ka du ang ka field anga chon chen shape a hian a shape tur ang kha eng angi kan du ti kha helai kan thlang me anga hemi kan thlang anga chon du le 3D effect te emo shadow emo te pawh kan pe theia ti ang khanin kan du ang kha kan ti ve me anga chuan a dot le a chuan hi kan close lianga hemi hi aleng tok tur bawk khanin kan siam ve lenga dot le a hnuai mi kha ve khat vat ti le ang
insert ta water ta masaber chuan hetain a phone atan hianin iklu kan hmanga guidebook ti ka chu a lekha kha ama miang bok khanin kan du le color te kan pe theya chuan 3D effect mo shadow emapo kan du zo zo khawa pe kha ni me ya 3D effect kha chu kan du zo zo khawa pe ni me ta sela chuan 3D effect kha color kha asanemo tiang khanin ani lo po in chuan hi kan close lenga le adot le chuanin hela hin thu kan chu ve to pang a phone atan hianin English 111 ale lama kan man kha mang ve le na chuan helai hianin Arial black a phone atan ka mang ve le nga ta hian chung khati zong kha helaya lesson 11 a kan zela chu ni a chuan ti khanin lesson pa ngai bi ka chuanin seta gang khan mi lesson nung ber ms word a chuna anita a chuan himi bak hi lesson review te kha oma khang te kha chu atu le kan ti tura ngai la amar chu nangmani lo in zen na tur tan po khain lesson review hrim hrim churan ti lan te po kan tum le don nia